Tun tuma kan en chho leh tur hi kar hmasa lampang daih tawh a ih thil thleng a ni a, a zia lo thin khawp mai tui tla la siam thar i sai lo tih a ni. Bungkawn hei hi bengvarna hianin a rawn post a tichuan hei kan chhiar anga video lampang te pawh en tur kan neih neih te kan en chho ang a tichuan video kan en chho zawh ah Hortoki John Wayne President Pu Lalhruaia'n chanchin kim chang zawk a rawn sawi te kan ngaithla chho leh dawn i aw. Vawiin nikua thlariat 2025 tlai dak ni leh 25 vela Hortoki tlawngah ruang an hmuh chu tlawng lui Sihhmui kai atanga tla Lalsiamthari kum 33 Daughter of Zoramchhana Sailo late Bungkawn veng Aizawl a ni ngei tih finfiah a ni tawh. Lalsiamthari chhungte hian Hortoki an pan mek a, a kal zinga miin bengvarna a hrilh danin ruang an hmuh hi video hmangin Hortoki atangin an rawn thawn a. Uluk taka enchian a nih hnuah Lalsiamthari ruang a ni ngei tih finfiah a ni ta a ni. Ruang la turin Hortoki an pan mek. Hortoki atanga bengvarna thu dawn danin ruang hi ram kalin an hmu a ni. Tukin lama tarlan tawh angin ni sarih thlariat sani 15 zan dar 11 leh chanve vela Tlawnglui Sihhmui kai a, Talel Siamthari kum 33, daughter of Zoramchhana Sailo late Bungkawn veng, Aizawl chu zawn chhunzawm zel a la ni. Heti lai hian Lengpuia a mipa kalpui hriat a la ni lo. Lalsiamthari hi a thianpa nen Lengpuia two wheeler a an kal haw lam chu Sihhmui kai vengbuk bulah an chawl a, an intithiam loh vangin mipa hian a hawsan a, he thu buatsaih lai thleng hian mipa hi tunge a nih tih hriat a ni lo. Venbuk a lo awm te hian chaw pe in zan dar sawmphal leh chanve vela pawna chhuak chu a nghen chhan a lo mai avangin tuiah hian a lum thla a ni, a rawn ti a ni. A zia lo khawp mai. Hetiang anga mi vanduai deuh deuh hi an awm leh zauh thin a. Hetiang anga vanduaina thleng hi beisei phak bak piah lam a ni thin a ni. Tichuan tunah hian video tawi la siam thar i tlakthlakna bul bawr lai vel kha kan en lawk ang a. Hemi kan en zawh hian Hortoki Joint yma President Pu Lalhruaia'n chanchin kim chang zawk te ruang an chhar dan te a sawi fiahna kan ngaithla chho leh dawn a ni aw. Nula siam thar i hi aw tuna kan hmuhna aw hetlai zawn hetlai zawn vel hi nia rawn tlak thlakna kha tian a chhak hi thlam kha ania ih hetah hian rawn ri thla bur a nih chu chuan mi pakhat hian a um zui thla ni awm a an sawi dan chuan chuan a invai chhuak leh a a thianpa a um thla tu kha. Hei thlang lam atang chuan hei sang deuh a ni hetlai hian hetlai zawn. Khimi a tlak thlakna khi a thlangah hianin khimi tlawng tlawng lui tui awmna khi ni lo ta sela tiau te lo ni ta sela maw chutah pawh chuan a nunna chan lo a nih pawhin a nat viau ka ring a sang ve viau mai. Tlai te hian rawn tlang thla a ni chu tak a A sang khawp mai. Chuan hetah hian aw vawi vawi thum vel kha ka nu ka nu a zuk aw tuiah hian a la pil nghal mai lo a ka nu ka nu vawi thum vel a au thawm khan la. Ka ngaihtuah deuh a kan zel din deuh a ka nu ka nu tiin vawi thum a au a ti a ni tunah khan a mang ang au aw a khawngaih thlak hle mai. A hria a ni. Chuan a thianpa a um zui tui tlai velah hian a invai chhuak ni awm tak a ni sawi dan chuan chuan an hmu zui ta lo a ti khan. Awle khami kha a tlak thlakna bul bul bawr lai vel maw a tlak thlakna bul bawr lai vel a ni a a zia lo khawp mai hi a sang a nia sang tak a ni. Ih nichina ka sawi ang khan khi mitui hi awm lo ta se, tiau te lo ni ta se la, a na viau tho anga amaherawh chu nunna em kha lo chan lo ta se la, duhthusam a ni tih kha kan sawi lawk a, amaherawh chu a tlak thlakna khi tlawng lui a nih miau vangin tuin a lian nghal lo thei lo a, tui khi a khauh dawn bawk a ni, a hrilh reng a ni, a zau a kuang khi zau a nia bawk a, a kuang khi zau khawp mai. Tichuan tunah hian Hortoki Joint yma President ina thu kim chang zawk te a rawn sawi kan ngaithla chho leh dawn a ni aw. Vawiinah chawhnu lam dar khat khan hemi kan khua Hortoki khua atanga lui hnar KM khat leh chanve vela hlai hianin tlawngkam nul siam thlasik nul siam thlasik thlai nul siam an nih chu. Chungte chu. Kalin an ni hian chawhnu dar khat vel khan an hmuh thu ruang an hmuh thu min rawn hrilh ta a. An hmuhna hmun hi enge ni tui zang khauh kalna lam si vau kam lam maw? Hemi hnawk karah hianin ruang an hmuh thu kha min rawn hrilh a. Chu chu eng pawh ni se tikhan in lo hmuh chuanin lo awmpui ula helaiah uaime kan hruaitute ka thawhpuite leh khawtlang hruaitute awm ang ang te khan in berawn anga lo awm rawh u kan finfiah dawn nia tiin kan inthu thlah ta a. Tichuan, helaia khawtlang hruaitu Village Council te leh Joint yma leh Branch yma-a kan hruaitute awm ang ang te khan an in phone kual a lawngleng pathum hmangin kan tlan chho ta a. Chutah chuanin enge tui hi la zang kho anih avangin duh angin kan kal chak hlei thei lo a, tin a kal chhung pawh engine in kal mah ila tlem a a lam a hlat ve deuh nan kan tlan chak hlei thei lo va. Kan chhuah tak hi dar khat leh chanve velin kan chhuakin ka ring a Hortoki atang hian chuan lawngleng thum khan kan inzui chho diat diat ta a. Ruang awmna kan thlen tak hi chu chawhnu dar hnih leh minute 45 vel bawr niin ka hria a maw? Chuan hmun kan han thleng a, kan innghak khawm a, hmeichhe ruang kha chu lo ni ngei a. Tin, enge ni amah hi mipui hemi khawtlang nawlpui pawn han hmuh theih lohna laiah enge hnawk kar a nih vangin zing lama kal, tukthuan ei khama kal te pawn an hmu mai lo nachhan pawh hi a nih kan ring ta a. Lui hnar lam han pan a. A lui hnara lawng kawng hi chho vei lam a nia, a ruang awmna hi ding lam a ni ta a ni maw? Chumi chu a nih avang a nih ka ring a, zing tuk thuana kal te pawn hmuh lawk lohna chhan hi. Tichuan, vawiina huan san te hian tlawngkam nul thlasik tlai china tur siam te pawh hian chhunah chawhnu lam a nih chuan hmuh min rawn hrilh kha maw? A tir pawn an hmu mai lo a, an han hawi kha mithi ruang ang riauin an hre ta a. Chuan mithi ruang ngei khan in hriat tak avang khan min rawn hrilh ta a, chu kan tlan chho ta keini pawh chu dar hnih leh linga chuan kan thleng chho a, kan inghak khawm tak tak a, engtinge kan lak chhuang aw awmna hmun saw chep nek mai sia kan ti a, lawngleng pakhatah hian a ruang khawih theih tur ang ho kha lo chuang ula ka ti a tichuanin lawng lo control tur nen mi panga kan chuang a pali khan kan buaipui ta. Lawnglengah kan hlang lut mai thei lo mah amah hi enge ni tlema nu lian lampang hrim hrim a lo ni vangin amah hi rit avangin thlang lampangah tlema inhnuk thla hretin khawmual beh chhenin lawngah chuan kan hlang lut ta a. Lawnga kan hlan luh hma hian i en chiang ang u tih ang hi lehlamah enge ni anmahni hriatna tur ang chi hi a ngaih ve thin avangin ka ti a. A thawmhnaw hak lai zawng zawng te khan an sil fai a, khan an enkual a, zin kekawr tlawn pawl a ha a maw? Tichuan T-shirt dum a ha bawk a, bengbeh hi beh a ding lampangah hian bengbeh lian deuh mai hi chu a lo la awm a, amah hi nulian sa tha neuh neuh ngo lampang ve deuh hlek mai bial a nia, a tira kan hriat dan pawn maw? Feet nga leh inchi hnih vel bawr tur hi chu nih ka ring amah pawh hi. Tichuan a taksa engah nge hliam te awm em kan tia ke lampang te ban te kan han en a lu te a ring te kan en a a chal ah a chal ding lampang ai chuan hliam hi chu nei ve a chu chu a intauhna nge enge phei chu kan hrelo nain chulai chu hliam neih chhun kha a ni ta tichuan. Tui chiah a nih vangin a taksa pawh a puam viau te pawh a rinawm a ni. A theih ang angin lawnglengah hlang lutin sarangah kan pek ta maw? Tichuan kan awmna lai tak hi signal a chhiat avangin engpawh ni se signal thatna hmunah thleng ila Bungkawn lampang hruaitu te pawh han hrilh hreh ila tin Central yma kan hruaitu te Pu Sawma te leh Kan President Pu Suante te leh disaster lampanga kan hruaitute kan hrilh dawn e kan tia tichuan signal thatna hmun kan thleng thla a, information a pek theih ang ang kha chu kan han pe kual zung zung a, Kawnpui outpost lampang te pawh tichuan keimahni khaw lampang kha kuang lo siam ula kan ti chhan chu a kuanga hi ama nulen bakah tlema a lo puam tawh avangin kuang pangai a leng dawn tawh si lo va. A vang ringawt pawh kan chi 24 in an siam a tichuan a tung san zawng pawh kha Inchi 27 lo thawiin kan siam ta. Chhan chu amah a nulen bakah lo tlem in lo puam leh deuh tawh maw? Tiang chuanin lo siam loh kan ti kan siam tir kan haw thla a. Tichuan hall ah ka in la lut a, police lo thlen hma kha chuan kan dah tawp a tikhan police an lo thleng a, police te khan an han enkual deuh zung zung a tih ngai awm ang chi zawng zawng te kha. Chuan a chhungte hah kan lo nghak leh a, a chhungte an lo thlen chuan e kan farnu ngei kan unau nu ngei a ni e an rawn confirm ta. Tikhan kan ngaithlain kan thlir zo ni ta sela, a tuna rawn sawi khan han hmuh mai kha a harsa dawn a ni. A ruang han hmuh mai kha a harsa dawn tih kha a hriat reng a. Tichuan nichinah khan a rawn sawi tawh tho a, tlawng atanga Hortokia han len nghal daih kha chu engmah in dang ding lovin a ruang kha len char char tihna a ni mai a, ih tlawng atanga hutah Hortoki a lo hmuh daih kha chu maw a zia lovin a pawi tak zet a ni. Hortoki Joint yma President Pu Lalhruaia khan a ruang a hlawm dan te kim chang takin report te kha a rawn pe a tikhan kan ngaithla a, a zia lo thin khawp mai. Lalsiamthari a chhungte kan tawrhpui tak zet a ni tih kha ka rawn sawi ni leh rawh se. Tun tum atan chuan khami kha kan duh tawk leh phawt ang.